Tumkhat chu thian ho kan inrawt phur chuan chawhmeh zawng ang u kan ti a, hruizik leh tumzik te kheh tum chuan kan inak chhuak ve a. Kan hmaah chuan Vengthlang pa pa than tha lutuk lo hi ram vak tur a niang, silai nen inak bawr ve nasa mai a. A silai ah nen khan an inchen thuak a ni. Kan thian Palal Dika lah khan a silai ah sawn leh hawlh zeuh zeuh mai a ti leh thin a, a nui leh put put thin a. A ngawi ve tawh mai dawn emaw kan tih lai chuan sa pawh kap se a kap thlu zo awm chuang lo em ai a ti leh a, engvang chuan nge maw a kah thluk zawh loh ngawt bik ang le ka tih chuan pate lutuk hi chu an kut thlak a na thei lo, an chilai kah pawh nat ngaihna a awm lo a rawn ti vei khuk a, he pa tak hi chu a lu a len bur ang ai hian a thluak lam hi a lian tel ve lo te pawh a niang, a ngaihtuahna hi a mawl dangdai riau thin. Kan kal zel a, tum leh thangtung zik te chu kan kheh a, hrulpui leh kawrtai zik pawh a lo tha phian mai. Kan lo tui tlang deuh nge ni, kan han inawh khawm meuh chuan khua a lo tlai viau tawh mai. Ipte pui puar lah chuan kan ak hlawm a, hmanhmawh ang reng tak chuan khaw lam kan pan ta nal nal a, kan ak rit tlang hlawm bawk a, kan thaw pawh a lian tlang viau tawh mai. Han chawlh mai na tur hmun rem a awm mai bawk si lo, kan piah deuh Thang hmun awi chho zetah chuan thlam tia vel lung hi a lo awm a, a chung zawl laiah chuan chawlh tumin kan lawn ta a, kan ak rit bawk si. A chawn tawi zual deuh te kha chu an tang vawih tuar tuar tawh mai a ni. Lung chung zawl zim te lo kha chu thutna tur remchang awm miau hek lo le. Rei pawh kan chawl lo, thlan a dai tan deuh a, kan thleng tlai lutuk ang tiin kal leh kan han tum a. Khua a thim deuh tawh avangin meichher te siam ila kan ti a, thian pahlua chu rang zet mai hian lung chung atang chuan a zuang thla thum vei dup a. Kan thlang deuh mau hmunah chuan meichher tur lak tum chuan a lut thla a, mau hmun a lut fel deuh awr tihah chuan ui ke khawn sak ang mai hian a rawn rak chho chel chul mai a, mau bung pakhat keng hian zawng hmasa ang lawp lawp hian a rawn inham chho a. A hmanhmawh ang ai khan a sawt hauh lo leh nghal. A hmel a tha lo sa nen a hlau hmel phei kha chu. A thil hlauh khan hmuh se a hlau daih zawk ang chu. Savawm, savawm a awm khutah khuan a rawn ti ta mai. Lung chungah chuan rang lutuk mai chuan kan lawn kai tha leh a. Kan tawt si. A sir a awm nih kha. Kan hlo, kan lo hlau hlawm vek a niang chu. Inhrilh lawk hauh lo khan a laia awm kha kan inchuh ta phut mai a. Chauh a sawi thei tawh loh. A lai chan tum khan tha tawp khan kan hreuh ngar ngar tawh hlawm mai a, a lai chan lah kha a har nek mai, tharum ngah ri ngawt pawh kha lo ni lo. A lai ka thleng dawn chiah tih ah khan ka per chhuak leh nawlh thin a, lungpui chung a zau bawk si lo, lungpui chung atanga tlak kha a hlauhawm bawk si, fimkhur tel kha a ngai tlat a ni. Fimkhur ngai bawk si, tha tawp a tan ngai bawk si kha a ni hrehawm chu ṭah te lam lam kha a chhuak lek lek a ni. Kan thlan huh phung tawh mai a, kan nal deuh pulh tawh hlawm mai bawk si, in man ngheh lah kha a har em em tawh mai a, kan rim pawh a na tan viau mai, a thang deuh hulh hulh tawh a ni. Tha thlah chi lah a ni bik bawk si lo, thiante ban leh kan hmui a insik lah khan a al pual tawh mai si, savawm lah kan lam panin a rawn ri chho hnai telh telh mai bawk si. Ṭan a va na duh teh reng em? Ngawi reng khan tlangval pasarih lungpui chungah kan vir thuak thuak mai a, kan tum kha tumah an sawi lo mai ila, kan tum a inang vek tih kha a chiang viau hlawm a ni. A tu mai pawh kha kan hreuh uluk ngat ngat hlawm em mai. Lehlam sir atanga lu rawn rawlh lut nen dum te leng chuai khawpa kan intauh leh chawrh thin te kha ngawi reng hian kan thinrim hlur tawh mai a. Kan inhum ruh tang tawh hlawm mai a, kan rum nghat nghat hlawm tawh mai a ni. Nakinah chuan bawngpui dum hi kan inpangaw zialna bulah chuan a rawn lang ta hlawl mai a. Kan hlau em em kha savawm aw zawng a lo ni lo, bawngpui chaw zawng mai mai a lo ni. Mahse, thla muang huai a ti lo chuan nuih a za miah lo. A rawn hmu hmasatu ber mai kha kan melh rum tlang viau tawh mai ni. A ni lah chuan nichin kha chuan savawm a ni, a la ti tang tang mai a, ka van khawng chak tak. Kan hah phah lutuk kha ka inkhawngaih. Thahrui leh rilru sen kha a ngai tlat a, a hahthlak zual bik riau a ni. A laia luh dan ngaihtuah ran chung khan tha tawp chhuah kha a ngai miau si a ni. Khatiang zat tha kha seng ila kan khua ka kal pel daih thei hial ang chu mawle. Hlauh nei miah lo chuan kan han thu chawl tha leh a. Hlauh nei lova han chawlh takah chuan hah pawh a dam hma ngiang mai. Meichher te kan siam zawva kan han kal leh chu khaw thlen dawn tepah hian kan hmaah hian ri deuh hruah hruah hi a awm leh thin a. Hlua chuan hlo a tum tawh hauh lo. Meichher pu chung chuan hma a hruai nghauh nghauh mai a. A hnung atang chuan hma lam a meichher en chin ka va en chu ka ding deuh chawt a, ka thil hmuh chu rul lian tak ni ngeiin ka hria. Hlua lah chuan hmuh sual a hlau tawh nge ni, thing zar tla bak a ni lo ang tih pah chuan a kal nghauh nghauh mai a. Chutah saphai lian zet mai kawng tan zawnga lo tleng hruah hruah mai a han hmu thut mai chu a hlau hmel kha a va han chhe tak. A che ring nasa mai bawk si. Kawng lah a zim bawk si a, meichher kengtu ber a rawn tlan let ta phut mai. Kopang lawn kan han tum. Lawn a lo harsa nek mai bawk si, kan va han mang ang tak. Meichher kha kengtu bik nih kha kan hreh deuh nge ni? Sawi miah lo khan kan inhlan chhawng kual zak zak mai bawk a. Kut khing khat chauh ai chuan kut khing hnih khan a hlauhawm dan a nep deuh kan ti tlang nge ni dawn ni? Kan keng rei duh hlawm tlat lo. Kopang lawn tum atan kan han lak deuh kha chuan meichher kha kan inpe kual zung zung mai a, ka keng ngun bik riau te khan ka hria a. Paih daih mai te kha ka duh deuh rum rum mai a ni. Mahse ka paih daih chuan meichher dang a awm bawk si lo. Ka va han ning tak. Kawng a zim si. A hnung bera kal la intlan let nachang a hre bawk si lo. Keini la intlan let tur a tih nachang kan hre hek lo. Kawng thlang a tlak a hlawm bawk si. Kan va han buai tak em. A hnung lam chu khan kan innek a, inpelh hleih theih a ni bawk si lo. Kopang lawn kan han tum leh kawng kawng chen vela sangah hian a rem lo zet hian kan inham bei thei tawk bawk si. Khatiang leka sang kha chu a him lo nasa mai bawk si a, thlamuanna kha nei a va han har tak em. Pathian thu leh Pathian hla te kha rilru a lang hman lo, rul hlat lama awm theih dan kha ngaihtuah ngar ngar kha ngai a ni. Thawm chu a reh hmak hian ka hria a, theihtawp a thiante la nek ran chung chuan rul awmna lam chu ka va hawi a, ka hmu tawh miah lo. Mahse ka thiante kha an la innek ngat ngat mai bawk si, an la bei urh sun tlang hlawm nasa mai si a, Thianten an la bansan si loh kha chuan bansan ngawt kha a theih bik loh. Ka hrui chi kheh ka ip te pui a, ka ah te chu a bung rem rum tawh mai ni. Rul hlat lama awm tum reng reng a rei fe kan innek hnu chuan kan zinga upa ber chuan, Ding teh u, saw a awm tawh reng reng hleinem a rawn ti a. A awm lohna rei tawh alawm ka lo tih chu min melh rang nasa hlawm teh e. Duh leh en ve mai se, enna chang hre lek lo a a innek luih luih ringawt kha. Mawl ka ti fe zawk. Ka rilru a lo awm ta chu hlauh han neih tak tak hi chuan Sekphiar cheng chung ni ringawt hi a lo tangkai ber lo. Rilru neih tel hi a lo ngai lutuk a ni tih ka hre chhuak ta a. Tunah chuan khatiang kha tawng leh ta ila chu ka thiante khan min tluk tawh lo viau ang.